An thuhriltu tur an lo sawm dawn bawk ang a. Upa R Lalnungmuana, Speaker, Hebron Revival Team i ani hian a neih chuan hmanhmun te pawh rawn hauh se a tha awm e. Awle, Chaltlang Kohhran Pavalai Pawl Retreat tan zanah hian retreat hmang tura lo kal zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai ka buk vek cheu a ni. Hei Chaltlang Kohhran nen hianin kan inhre bel ta viauin ka hria a. Tichuan hei tunah Pavalaiin retreat turin min rawn sawm leh hi kan inhre bel viau tawh te pawn kan hria a, a hminga han inkoh fak fak te chu i harsa bawk mahse Chaltlang han tih hrim hrim hi chuanin Chaltlang Kohhran a nih hrim hrim hi chuanin keipawh hi ka mikhual lo viau va. Hei in pastor hi Tuna in pastor hi Revival Director thin a nia. Thuma hruai tlem kan nei lawk ang e. Kan Revival Director a nih laia a thusawi ka rilru a awm reng. Sermon ah ka khawr pum nghe nghe a, a tawngkam tawi te a ni a. Chu chu Residential Retreat kan neihna ah khan he thu hi a sawi a ni tawi tein. Gerisin ramhuai zawl nuai kha Lal Isua'n a thuhril turin an tir chhuah nghal ringawt a. Isua zui ve kha dil a Isua'n a phal lo a, E, inah haw la, khuaah lut la, i thiante hnenah te, i chhungte hnenah te khawngaihna thu hi va hrilh rawh, a ti tlat mai ni. Tunge lo awi ang a ti? Amah hei pastor hian a sawi dan chuan tuman an awi hi ka ring lo reng reng. An hlau a, thlanmuanah te riak a, mi rawva deuh mai a nia, khaidiat te ti chat a, an an thlung thei miah lo. Chutiang thusawi tura han tirh chhuah nghal kha Isua pawh i ti mak mang e aw tih thei a nia. Tin, tuman an lo awih pawh rinawm lo a ni kha ti ringawt mai tirh chhuah kha chu. Mahse, tuman awih lo mahse a tirtu berin a awih chuan, tuman lo ring lo mahse a tirtu berin a rin chuan a tawk mai a. Tin, A thu va hrilh ah khan hlawhchham viau mahse a tirtu thu a awi chuan a hlawhtling a ni mai tih hi a sawi rawva ka rilru hian a awm reng thin. Chu chuan min nawr kal hle a ni ka beidawn chang pawh hian. Mi rilru va hneh theihna te hi kan nei miah lo va, kan thu pawh a ni lo va. Tin, kan rawngbâwl tawhnaah an han ri luih luih a, a hnu lawkah a ngai te a rui thin a, an rui leh mai han hriat chuan bei te pawh hi dawng duh em em a. Amah Pu Sangluian a tia lawm Speaker Senior hian khaw pakhatah an khawming chu sawi lo ila Christmas dawnah kan kem a ti. Kan hlim em em mai a. Heti em a min hmangaihna hi Lalpa a va ropui em tih hi kan sa a ti. Christmas hmang turin inah kan haw san a, kan pawn thuai erawh chu an kohhranah kan riah a, kum thar veleh follow up nei chhunzawm turin kan zuk kal leh chu Christmas khan lo zo lo a ti. Heti em a min hmangaih nei Lalpa a va ropui em tia lam tam tak kha chu zu hmunah an lo let leh hman a ti Christmas chhung khan kum tharah chuan heti em a min hmangaihna hi Lalpa a va rei lo em kan zuk ti e tia. A khatiang deuh ang mai khan rawngbawlna han tih te pawh kan han tih a sawt lo a nih hi, camping te crusade tih te pawh hi awmzia awm lo a nih hi tih rum rum theih chang hi ih min an sawi thin a beidawng zawngin mi chu sawi loh a sawitu ngei pawh hi ka beidawn chang a awm thin a ni. Chuvangin miin an lo sawi ve thin ti mai ina awmzia awm lo, an lo ti ve hi a awm lutuk a ni. Amaherawhchu chutah chuanin in pastor ina sawi kha hre reng thin a ni. Gerizim ramhuai zawl thusawi kha tuman awi lo mahse a tirtu tirh anga awm chuan a hlawhtling a ni mai a tih kha. Chuvangin kan ti hram hram tur a ni. Kan ti mai tur a ni. Tuman lo awi lo mahse min tir chhung chuan kan kal mai tur a ni tih hi rilru ah chuan an awm a. Thuma hruai kan nei duah a, tin kan ti zel lawk anga hun ren lo ren a ngai lo in ti bawk a. Khawvel hi a ropui tehlul nen hmasawn tehlul nen a ho zawng a ngaihtuah chuan a lo ho mang e aw te hi ka ti a chhan chu Covid hri len laia kan hlau a kan han hlauh dan kha han ngaihtuah let ila khawvel changkan tawh zia te kan fin tawh zia te hman te a tun kan rilru put hmang thleng pawha kan ropui tawh zia te ngaihtuah chuan han ngaihtuah mah ula. Covid kha natna benvawn nei sa leh tar chak lo, awngrawp deuh hlek tan lo phei chuan hritlang ang khan ni ringawt a. Mahse han ngaihtuah teuh khawvel hian tih ngaihna kan hre lo reng reng. Khawl ropui tawh zia te, doctor indaih tawh zia te, damdawi that tawh zia te ngaihtuah chuan tih ngaihna kan hriat loh kha a lo ho em em. Thingtlang khua thenkhatah phei chuan pakhat ka hriat chian em em chu a a hri lo luh hma ho atang khan lockdown lai khan Nu pakhat an in hnuaia thing ek te kha information atangin ko a, chho tawh rawh, lut tawh rawh tia ngaihtuah mah deuh. Mahni chuk tuah huana baling te ko hawng a, chu han ngaihtuah chian tak tak chuan kan changkan tawh nen, kan ropui tawh nen. Amaherawh chu tih ngaihna kan hriat loh lamah chuan chuti hlauh chu kan lo ni tho mai a, chuvangin thil hi a lo mak viau mai. Sawi tur tam tak a awm ang chu, eng pawh ni sela retreat hlawk thlak taka hman kan tum ang a, amaherawh chu sawi ang khan han inbuatsaih viau ngaihna pawh ka hre lo va, inbuatsaih lawk lutuk dan pawh ka thiam bawk lo va, tihian ka thu rawn ken ang ang chu ka sawi tawp mai dawn a ni. Pathian thu lo ngaithla ilangin Ezekiela. Bung 22, chang 33 khat. Ezekiela bung 30 bung 22, chang 33 khat. Ram chu ka tihchhiat loh nan an zinga ta dai theu tur leh ram chhana ka hma atang tur mi ka zawng a, ka hmu si lo va. Chuvangin an chungah ka thinrimna chu ka lei bu ta a, ka thinurna in meiin ka hal ral ta hlawm a ni. An awm dan ngei chu an chungah ka rawn thlen a ni, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni, ti rawh, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, Chaltlang Kohhran pavalai te hi min rawn hre reng ang che. I aw min hriat tir la, he retreat hun rei lo te hi malsawm ang che. Lalpa a sawitu chu tu pawh ni ila, mal i sawm chuan a tawk mai. Sangha pahnih leh chhangper panga pawh i tipunga ruai ropui tak thehna turin i buatsaih sak a ni. Chuvang chuan mi tlawm ber leh mi te ber pawh ni ila, nangin mal min sawm la, i miten i aw an hriat theihna tur atan, i miten harhna an chan theihna tur atan, I mite i lam an lo hawi leh theihna tur atan nangin khawngaih takin min kal tlang ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le zanina kan thupui zir ho tura ka rawn thlan chu zan inlarna tih a ni ang a. Engati nge kan inthlah dah em em hmun tin hi? Covid hri a lo leng a, kan hlau em em a, kan inkhawm thei lo va, inkhawm theih hnuah pawh kan zai hlei thei lo va. Tichuan inah te kan tawm a, eizawnna te pawh tibuai a, mahse Pathian lam hawi kan tum miah lo. A chianna em em chu inkhawm thei a lo nih chiah khan inkhawm chak zek zek awm kha inkhawm lo laklawh kha nuam kan ti tlat a. Inthlah dah laklawh kha nuam kan ti tlat. Tin hrilen hnuah rawngbawlin kan han chhuak a tian kan kal kan kal a kan hriat chu. Hrilen hnuah rawngbawltu pawh kan inthlah dah zu a hluar si. Rawngbawltu ni reng chunga zu in mai thei pawh kan awm nual ti te ni hmun thenkhat kan lungpulna chuan chal tlang hi enge kan nih ka hre lo. En nih ve tho phei chuan ka sawi chhan hle cheu ni. Mahse ni lo turah ngai ila. Zan inlarna Ezekiela hnena lo thleng hi zan inah sawi ka duh a, kan sawi duh em em na chhan pawh Israel fate kha Pathianin warning a pe a. A lam an hawi duh tlat lo va, a ti chhe vek. BC 587 Babylon in a run a, vawiin thleng hian Israel hi a ding chhuak leh tawh lo, an darh vek. Tichuan, tihian sawi ta ila, kha Israel tluk chhiat vek tur chungchang kha Ezekiela zan inlarnaah Pathianin a sawi lawk vek a ni. Chuta Israel chunga a lungawi loh dan zawng zawng pawh Ezekiela cho ni lo, Israel tih boral Pathianin a tum chhoh laia zawl nei a tir zawng zawng te pawn an sawi vek. Tichuan tihian ti ta ila. Babulon hian vawi thum a run a Israel hi a run hmasak ber chu BC 500 ah a ni a. A kum zat kha chu chhinchhiah kher a ngai lo mai thei a, kan sawi hrim hrim ang a. Chu mi tum chuan Warning vawi khat na ni chu chu warning vawi khat a ti mai la Pathian in a a hrem sala tan tir chu tam tak awm ang marawh chu a chhiat dawn hnai tak tak ah khan Pathian in Babulon a rawn tih chhiat tir dawn khan chance kha a pe pe ni chu. Tichuan BC 500 a run tum chuan sala mipui a hruai dur dur lem lo. Mi tha fa, lal fa te leh mi thiam, mi challang deuh te a hruai. Maw? Daniela te, Satraka te, Mesaka te, Abednego tih te pawh kha khatiang chi te kha a hruai a. Tichuan, Juda ram chu Israel ram chu chhiah a chawitir, chhiah khua a siam a nih chu. Israel ramah khan lal an awm tho, Jehoiakim-a lal tho. Chu Pathianin a Babulon a rawn hneh tir a, chhiahkhua a rawn siam chuan Pathian lam hawi vat awm tak a ni a, an hawi miah lo. Hri a lo leng a, kan inkhawm thei lo va, inkhawm thei a lo nih pawn kan zai thei lo va. Hmai kan tuam a, kan dawr te, kan eizawnna te tam tak chu lo tlak bal pha. Pathian lam hawi kan tum chuang miah lo ang deuh khan Pathianin a rawn run tir vawi. Vawi khatnaah chuan chhiah khua aa siam a, salam an tleuh hran lo. Chu chu warning ah an ngai duh lem lo. An sual em em tho Israel kha Lalpa lam hawi tumna an nei miah lo. Chutah chuan a rawn run leh ta ni. BC 597 ah a rawn run leh ta. Tah chuan mipui zawng zawng a hruai Salatan. Hruai ta tur tur mai a, an sim duh lo a. Chuvangin Jerusalem pawh an sun thei lo a ni. He mi tum hian Ezekiela te nupa hi salah an man tel ve nghe nghe a. Tichuan, chuti chung chuan kan ti leh ang e. Israel hian Lalpa lam hawi an la tum chuang miah lo. Chu Babylon ina Israel a rawn run atanga kum kum ngana ah Ezekiel-a hian zan inlarna a hmu ta a ni. Chu a zan inlarna chu rapthlak tak a ni. Ram hi tihchhiat lo hram ka tum a, tihngaihna a awm thlawt lo tihna tluk a ni. A chhan chu ram chu a chhiat lo nan an zing ata dai theu tur ka zawng a, ka hmu lo a rawn ti ta a ni. Chu awmzia chu ram hi tihchhiat lo ka tum hram hram a. Mahse, tih ngaihna a awm lo, tih chhiat loh theih a ni lo. Ka thinurna ka lei baw dawn tih hi rawn hrilh ta a ni. Chu chuanin zan inah hianin kan rawn sawi deuh phawng duhna chu teh daih a inti mai thei a. Tuna kan ram awm dan leh hetih hun laia Israel ram awm dan hi a inang hle in ka hre tlat a. Pathianin a zawlneite a tir tam lutuk Isaia te, Amosa te, Hagaia te kan hre teuh ang. Chung zawng zawng thu sawi sawi kim ngaihna pawh awm lo va. Mahse engatinge Israel hian an awi duh tlat loh le? Hei hi ni zan inah kan sawi duh laia chu kan ram hi ngun taka ngaihtuah chuan hei tunlai chu maw exer hi ka thau lutuk avang hian exer hi ka la a, badminton te hi khel ve ila a tha ang ka tia kan bei ve nasa khawp a, tichuan khu Chanmari government hall ah khuan zingah te hian ka zuk kal a. Police lal tunah chuanin DIG ni tawh chungte nen chuan kan khel ho a, chutah sawi ka rilru khawih deuh chu tuna rui hloin a min rawn run nasat zia hi a sawi. Hmanah chuan a ti, damdawi kan man te hi gram chuti zat tih lek lek tlem te te gram 200 gram 300 Chung te chu a tam pawl a ni thin a, tunah chuan a kg deuh hlir a ni tawh tih. Hei kan ram hi tunah hian a chhe zawng a sawi chuan chhe tak a ni. Ruihlo hian min run nasa lutuk. Tin zuin mi kan tam em em bawk a, Kohhran hi chu a kal ngaiin a kal mup mup a, ramthim kan vei em em a, a chhunga mite vei awmzia chu Biakinn te hi a sa hnuhnung apiang an nalh a, kan thil pek ni se kan Synod sum lut en ro, Synod bu ah te khan kum tin a pung bakah kan khum leh a sang tel tel. Israel chhiat dawna an awm dan chiah chiah. Tunah pawh retreat kan tih hi in retreat tak tak hi a ngai sin. Min sawm rawk a, min duh leh lo mai anga ka sawi dan hi. A then chu party ah hotu te pawh in ni mai thei a, mahse ka sawi tum hi chu ka sawi tlang pap dawn a ni. Min huat deuh leh. Min ral huat lo ula, a kha kha chu ti ula min hrilh ula, sawi chi loh te awm phei chuan ka sawi tawh lo mai ang a. Heti hun laia Pathianin Israel te a huat em em chhan chu maw? Nia an inhriat dan kha Pathian hmuh dan a ni miah lo. Anmahni chuan malsawmna an dawn zel avang khan an chungah Pathian a lawm zel a maw an ti tlat. Khawmpui a ropui tel tel avang te, a dawngtuin an dawn zawh tial tial avang te, vawk an talh leh a, enge ni bawng an talh a ruai an ṭheh zel thei avang te khan an la lawm zel anmahni lam chu. An thil pek tlingkhawm tam tial tial te khan anmahni kha a ti lawm a, Pathian a ti lawm tawh miah lo. An biakinn chhung furniture to lutuk te maw, an sound system changkang tawh lutuk te han ti la Israel ho khan sound system nei tak a nei ah ngah lo ngai mai ro. To thei em sound system te nuai 30 chuang chuang e kan ceiling man ringawt a ru ral tu. Israel kha e sakhuan an hman sawn zia chu Gilgal an kal a, Bethel an kal a, inpekna a thuk tual tual a. Bir Saba thleng thlengin an kal a. Inthawi nan te chuan e, ran te chu e, tuihawk luan kawrah hian tuihawk ang maiin inthawina thisen kha zuk luang thei a mawle. Thil pek lama an han than zia chu sawma pakhat te thla tin an la khawm mai hleinem, ni thum danah asin an la. Khang avang khan Pathian a lawm emaw an tia, a lawm der si lo a, sawi duh a nei ta tlat mai ni. Chuta thil sawi chu ram hi tih chiat lo hram ka tum, mahse tih ngaihna a awm lo. A chiat lo nana dai theu tur ka zawng a ka hmu lo. Ram chen atang ve tur ka zawng a ka hmu lo. Tichuan a thin urna chu maw hei ti hian a ti a, ka rawn la chhuak thliah thliah mahse a tam lutuk a lak chhuah sen a ni lo a, pakhatna chuan an milian te chu hel hmang ruk ru te thian an nei a ti. An hotu te khan dik taka rorel an tum lo va. An hlawkna tur a nih chuan rukru pawh an thurualpui tihna kan ram nen hian ngaihtuah ang. Inthlan dawnah ram rawn hmangaih thar vak a, rorel apianga rukru te thian ang mai kan nih hi kan ram hi. Kuhva tawlh deuh smuggling a nia tih dik tak sawi. A langin kan tawlh tur tur truck 200 chuang chuang an inzui. Mahse kan man duh miah lo. Tin, hotute chauh kha dem tur an ni lo a, a kohhran mite ngei pawh hian kan tawlh miah miah khaw pakhat a ka kalna ah chuan maw khawchhak lamah an khua kha an tlem tehlul nen in za nufa chauh an ni ang chu truck 30 vel zuk nei a sualah pawh kan ngai lo reng reng. Pathian malsawmna kan ti zel. Enga ti nge? Hotu te khan dik taka tih an tum lo va, hel hmang te tih tawk, rukru te thurualpui a, rukru te thian an ni. Chu chuan Pathian a ti thin ur a ni. Tih tak takah chuan kan duh ve zel kha tiang kha. Zarina hian engtiat a in retreat tur nge? Tute nge ngaihsan tur? Bible ina ngaihsan tur mi ropui tak tak a sawi te chu Josefa te, Daniela te, Bible lian ang u. Mi ngaihsan awm tak tak te hian enge an tih? Mahse keini chuan kohhrana inhmang chungin kan ngaihsan te chu hausa thut thut te hi an ni mai. Ka sawi leh lutuk ang em le? Ka ti leh lutuk ang em le? Hmanah deuh tawh khan gas khawih ching pen a hluar em em a. Zonet hian min ka hre ta aw, ka chiang ta lo ka sawi sual chuan min lo hrethiam ula. A rukin video te nen khan gas phurtu te an zui ru a, an khawih ching pen lai ngei video kha LPS nen atang kawpin ami cable ah khan an khawih ching pen lai ngei video a in an la a, tin an va zawt thut bawk a ti chutiang khatiang chuan an ti a ti ching pen tu te nen lam khan maw a driver leh khawih ching pen tu te kha chu an a ti mek tu te an ni mai a, tu thu in nge an tih tih te nen lam engkim kha an zawt chhuak a, chu chu cable TV ah an rawn ti chhuak a. Khatiang khawpa chiang chung pawh khan man an ni chuang lo reng reng. Engati nge kan tih chuan hotute chu rukrute thurualpuitu an ni a, rukrute thian an ni tlat alawm. Hei Pathianin Israel fate tihchhiatna chhan a sin. Kan hartharin biakin leh a chheh velah kan lam vak a kan duh tawk ringawt. Amosa hun lai pawhin chu chu lawm Pathianin dik dikna chu kawt thlerah a tlu thu tak a lut thei lo. Kan har thar reng lai pawn kan dik chuang lo ang. Chuvang chuan Pathian kha Israel te ti chhe lo thei lovin a thin ur a. Anmahni Israel lam chuan thil pek a tih lawm zel an tum a. Kalkhawm lui lui a tih lawm zel an tum a. Au rual dur dur a tih lawm thei emaw an ti reng ringawt. Chu chu Pathian thin ti ur em em tu kha a ni. Le pahnihna, a pahnihna te tih ti ringawt ila kan sawi seng lo anga a dawt leh chuan ti mai la. Hei tah hianin a rawn sawi chu hotute chu chinghne ko ham ei tur zawng ang mai an ni a te a ti. Tin, mi tinin tham an duh a ti. Mi tinin tham an duh. Nawchi zuar rilru ang an pu a, tangka ruain mi fel an hralh. Uanautu kan ramah chuan kan ramah kai lut ta ngawt ila, kan ramah pawh hian dik tak chuan lawmman lawmman kan ti zel a, thamna pawh kan la hreh miah lo va, kan pe hreh miah bawk lo va. Sum kan hmuhna tur a nih chuan dawt pawh hi kan sawi hreh miah. A then te hi chuanin min haw mai thei ka tih kha kan sawi lawk ang a. Cheng sing hnih sing thum bawr lek dawng tur pawh hian puan thui miah loin puan thui angin kan ziak a. Local Council Chairman te, Block President leh Unit hruaitute em mi ka hre lo a, sir kan chhut tir duh a nia. Vawk vul miah loin sing thum sing li dawng turin vawk vul angin kan ti duh a nia. Khaw pakhatah chuanin tun hma pawh a ni lo, tun hnaiah an khua bawng vulh chairman kha bawng an nei miah lo. Sum kan hmuh dawn chuan khatiang khan kan ti duh tlat. Fapa tlan bo kha vawk chaw a it a nih kha. Vawk vulh lo ina vawk vulh anga sum kan dawng a nih chuan kha kha chu vawk chaw tur a nia. Chu chu kan it a nih chuan fapa tlan bo zia lo. A nia, thingtlanga kan kalna pakhatah chuan an VCP in en teh hei Kohhran mihlun tak ni si hian hei hetiang hian an rawn ti duh a, sil min lo chhut sak teh an rawn ti a tia. An nihna ni miah lo hmang khan pawisa an hmuh theihna tur khan dawtin an rawn tihtir tihtir an tum thu kha min hrilh a ni. Kan sawi chhan kher chu Kohhran hnar kaitute zingah pawh khatiang khan kan ti duh vek bawk sia. Hartharna kan tih hi, revival kan tih hi intihhlim mup mup ringawt hi a ni kan tum. Het, ka ti leh lutuk ang tih ka hlau. Min lo hrethiam ula. Lalpa ina phut zawk chu takna dikna hi a nia. Kha kha a awm lo tlat a. Chuvangin Israel kha tihchhiat tum a ni. Chu chu zanin larna Ezekiela'n a mang. Israel ho hnenah sawi rawh a ti. Tin, lawmman an um ti tia a thlawna dawn ringawt mai an at chil a nih chu thaw an tum lo. Thaw chhuah an tum lo. Nei ringawt an duh a. Kan in ang viau zel a ni lo mi ka ti kai chu. A thlawn a nei, a thlawn a dawn a lawm mawle. Kan duh ber le. Chutiang chu kan kalpui a, kan tuipui bawk a, kan duh tlang vek bawk a, chu chu lawm Israel nen leh Israel te chu Lalpan an hming ka vuah Rahab awm hle hle hi ka ti a ti tawp. Rahab awm hle hle hi tih tum lo. Chhandamna hi a thlawn a nia. Pathian khawngaihna te hmangaihna te a thlawn kan te kan uar khawp mai. Mahse hei hian rilru dik lo hi min put tir em mawn chu aw ka ti. Fapa tlan bo lo haw leh kha chu a thlawn a engmah dawn hi a tum lo a niang. Ka pa inhlawhfa pakhat angin mi siam rawh. Inhlawhfa chu hei an inthlah dah ngai lo reng reng. Inhlawhfak chuan a inthlah dah thei lo. Kei pawh school naupang ka nih lai te khan hei matric an han pass a Aizawl ah kan rawn kal a, school chawlh apiang te chuan inhlawhna tur hi kan zawng a maw. Inhlawhfak awmzia hi chu ka man ve khawp mai. Mi insakna ah te khan an thawk a. Vai mistiri hnuaiah a eng ang vai pawh ni se tawng khaw lo ni lo sela, inhlawhfak chuan an thuhnuai a awm tawp ang a, cement lak rawh an tih leh kan la, tuboh lak rawh, phutru lak rawh, an sawi apiang hi kan pe zat zat engati nge inhlawhfak chuan a inthlahdah theih lo reng reng. Tin, inhlawhfak chuan maw endiktu ah te hian a tan ve hman loh reng reng. Keini chu endiktu hi kan tam thei lutuk a, mi thusawi reng reng pawh hi a a endiktu zawk a maw kan nih kan inti zung zung a. Tin, inhlawhfak chuan thawh duh zawng pawh thlan theih loh. Min ruaitu thu thu hian kan awm tawp mai. Chumi rilru chuan fapa tlan bo hi lo haw, ka pa inhlawhfa angin ka lo haw, inhlawhfa pakhat ang maiin a va han tlawm tak. A thlawn hi beisei lo, thawh ve hi tum, inthlahdah tawh lo hi a tum. Kha rilru kha alawm Pathianin a thlawna a pek vek zawk. Pheikhawk ni se a tha ber, puan ni se a tha ber, sebawng ni se a thau ber kha rawn la ula, aw naute u kha rilru kha kei chu a ropui hi ka ti lutuk. Tunah chuanin ah kawng lehlamah chuan thawhrim pawhin lukhawng a neih hleih theih lohna a ni mai ang em? Chawngte avang chuan sorkar hna te kan inchuh em? I sap ramah te ram changkangah te chuan maw sorkar hnathawk ai chuan farmer tih te an hausa daih, doctor tih te ai chuan pheikhawk siam tih te an hausa daih. Thil reng reng hi a system kha dik chuan a kalphung kha dik a ngai. Mahse hei Israel ah pawh hian thil reng reng hi hei a sawi chu maw a dawt leh a sawn kan ti zel ang e ka sawi rei tawh riau mai. Pawng nekna leh tharum thawha an chhuhsak te chu lal inah an chhek khawm a ti. An lalna avanga an nei ruk te kha lal inah ka hmu. Mirethei te ta tur kha lal inah a awm a ti Bible hian. Miretheite kawng siamna tur kha roreltute slap ah a awm. Miretheite field an khelmual tur te kha mihausa te roreltute ban ah an ni daih. An khawmasawnna tur, an kudam sakna tur te kha an ceiling ah ka hmu a ti a nih chu. Thil reng reng kha letling zo a nih chu dik takin tuman an ti duh lo hei, dik takin tih an tum lo, hna lak reng reng ah te a letling vek mai. Mi pakhatin a sawi chu tun hnai te chu ni tawh chuang lo a, police ah ka interview ve a ti, qualification ni se pawl riat chauh kha nia, amah te chu a lehkha zir sang a pawl riat te ngaihtuah chuan hetah a nia. Tichuan intlansiak an lo awm a, ka thleng hmasa ber a ti. Chuan inzuan san siak an ni leh a, an duh ai sang mah ka zuang e tia lo. Awm tih len tih chu ka hneh sawh lutuk a ti. Amah lah kha fit ruk deuh thaw hi nia, tling chiah lo. Engmah hi. Tih tur a tlin lohna pakhat mah ka nei lo a ti. Mahse result a lo chhuak a, a tling te chu tlan hun a tlan ve lo te, zuan hun a zuang ve lo te, khang te khan tling daih zuk ti a. Bible kan en a Lalpa thin ti urtu chu dik taka tih an tum lo a ti a lo. A letlingin police an la dawn tih te kha chu e a la tu te a la tu tur te police hotu te ai mah khan unit hruaitu te an hre hmasa daih dawn a ni mai thei ni Mosa hun lai hian Ezekiel-a te hun lai hian tichuan dan ang taka Lehkha va lak a, form fill up a, khatia tih kha tih dan tur chu nih laiin hetah a lu lam atanga la tur list hetah minister ten emaw hotu ten emaw dik tum ho lo te kha thil ti thei thei an nih si chuan tlan ve lo te zuang ve lo te kha an tlin mai loh nak a. Thalai tam tak beidawn chhan chu heng hi a ni a si. A thiam thiam a tling tling hnawl an ni leh tlat thin a. A hmelhriat nei tha tha ngawr ngawr an tlin si chuan an depress mai lovin chung chuan Pathian a ti thin ur. Unautu, he kan retreat ah heng zawng zawng hi ka sawi vak duhna chhan chu. In retreat a zai te a lo nun a, kan lam a lo, kan lam boruak a lo that a, Kohhran boruak a lo kan kha ringawt kha a ni lo. Ho i ti dikna leh takna hmang hian Lalpa i ti lungawi ang. Chu chu a lawm a phut. Inthawina aia duh zawk hi Pathian hian a nei nual thu awih na ka duh a tih mai piah lamah hian rorelna dik, rorelna fel, takna, bukna dik Chu chu lawm Pathian in a phut zawk chu. Chuvang chuan laia rawn retreat han tih pawh hian sawmna te han siam a, Lalpan a lo ti zo vek tawh, kan ti a ngai lo, misual te hi ni min lo hmang a ti a, han indin tir a, han inhlan tir lam ka rilru ah a awm lo. Tunge Pathian hming avanga tak ngam, tunge Pathian hminga ka dik dawn ti ngam tih lam hi a ni pawimawh. Chu chu ram Pathianin a duh chu. A phut lam hi kan buaipui lo. A thlawn lam hi kan buaipui a. Amah na lo ti vek tawh kan ti ve ngai lo tih lam hi kan buaipui a. Thuthlung lui atanga Pathianin mihring a hrem a hrem chhan chu a phut lampang an buaipui lo takna leh dikna lam an hnawl vang zel. Chuvangin ho. Kan in retreat dawn a nih law law chuan duhthlanna i siam ang u. Kei chu Pathian hmingin dik takin ka awm ang. Pathian hmingin fel takin ka awm ang. Pathian hmingin heng hi chu ka ti ve lo vang i ti ang u. Chuti a nih loh chuan hlimna kan tih te, lawmna kan tih te hi chu phur chhung chauh a ni. Phurna re re ve leh nghal mai tur hi hei ringawt lo deuh hi buaipui tur a awm ang a, Lalpa nei nge a phut chu Pathian khawngaihna changtute kan ni chunga kan dik hlei thei lo te, rorelna fel leh takna kan ngaina thei miah lo te, heng te hi sim a hun ta. He zan inlarna atang hian ram a chhiat lohna turin ram chhana dai theu tur Lalpa lam tang tur hian i in-retreat ang u. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zanin thlenga kan khawlawna leh bawlhhlawhna te chatuan atana min silfai saktu A Fapa Isua Krista nun ropui tak min petu Pa Pathian chu chawimawiin awm sela, Ama tana rinawmna te, dikna te, huaisenna leh chhelna te kan neih theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei enkawlna leh kaihhruaina duhawm tak chu in za chungah lawm zel rawh se. Amen.